FARPUI PASALŞHATE le NULATE ZUN bungsom pangana kan Chhiartu na atop tak na tur ani don ta a he thon thu Ziaktu Laltena Khiangte chunga kan lom em a thon thu zia te Chhiarmin phalsaka wangin kan lom em ani tichuan kan chanila kan thon thu da te min ngai hlut saka min lo ngai thlak sak thin tu te zong chunga kan lom em a min lo like saka comment te thanem ngai taka min lo pek sak thin awangin kan lom a tin min lo share sak thin awang po in kan lom em a tichuan min lo share sak zel turin kan han ngin le buk cheu ani tichuanin thon thu thar hlak ruah tham lo kan ron da le dona chungte po chu min lo ngai thlak sak zel turin ka han som du buk cheu ani e FARPUI PASALŞHATE ZUN le NULATE ZUN bungsom pangana Ziaktu Laltena Khiangte huna hera dam kho chwa nan bu le bal thar tura mathar la ka ngaya enghun po ni se wanglai nun mang chaumek lo mate thian ho hlimna hi engma in a hlia zo lawani ome kangwara mang kho in ni savol vol hnuaya chal thirum zetin meiwap le leinoite aron len khuk chumchum kara po chuan hlimna an muzel tho an hna tho na munin azirmia wa wanga zampui te biang mangniu niaute meiwap le bol hlo leng vel an hip tel lo thei lo wanga ngar ko chung thleng mang chaurai mai te chu an lom pa te mi ta chuan an du omna hlia tu ani pha khek lo dai hlim ei ombok si lo le ni sarum rut hnuaya chuan vaivut le meiwap ten ron bo ngap thot ring ma se FARPUI lo zaw inwa po duai mai khok roi khopin an nui thei tho mai an in lom ho thin hi himna pia lama nulatan tlangwal thachak chhorna rem chang ani a tlangwal tan la na tho tinuam le an tha ti chak tu ani zela khwanun an ban phak tok a chhop sak lui lam sa te ramsa le sawa tinin lam an mamo tokin ala thei pol an ni bok nen thani ti mai lo chu ma ni thin lungluang liam lo dol tu nei theu an ni boka damlai paran tlan ani thani po an ti tam tu berani zoka an kho sajia le nun phunga hian an khwanu meu po lo min anui ve hial nge yang le lo mate thian ho khoi lo kal na lama an ti lwa tu chu an lom nu te an ni a an hmu lo lain hmu an chaka an hmu lai reng po in an du sakna azwal zel ani ber mai nula lampo in lwa lum tu ti taka an lom pa ten an khar tung ron son ri thia thun ngak lel rengin an zan ria seng hoi po an muang thei ngai lo zan khatlek po ron lang lo se zan khwa are ni ngal zela ma ni nu te la hlum tur chuan mi pa in an tingai lo tia an tlan chat san zel kha lengi te ru na thung chuan la hlum wan tu ni anwam le hle thung si a ikuta khamange cholri ro an han ti te hi changsau ro ti na ang vela changzowa khamla lo ve ti le la hlum vairan sau ani to mai chutianga hring nun in le kwal vel na khovela hian damlai chena nui ri a chwa thei reng lain mani chana lung oi velo ten midang har sat na thlen an chak ve mau thung amakin athin rim thlak thin reng ani atira tang renga an rin lok ange in lal sad lianan afapa shad liana thi thule a thut khwa tlang pui chulal dangin a thut ti an shat chuan ram huai te tir ko ani mayange ti turin a thin lung chu asova putar mania inthiar fi hlim hlei thei meu to lovani chungin aril ru le du na te chuan top chin lem ala nei chuang lo amali atha telal ram zau zel du in ala tui hal cheu thowa tlang pui lak let le chu thu khat ni se FARPUI thlenga wa haldar chakin a thinlung chu belte khat theilo angin atui halani lal sadliana ina chuan a fapa tlang sang chang pathum te po an kim thap maya lal sadliana thi chan lam chu soilang reng an om lova aboral tak awanga thinrim na thomero aring hle ponpui ne na kam kan chopa thu chuak thei chok lal sadliana chuan lu selal dangin min zalo na an lan tir ngam tak awang hian kan chakna kan enti rangai ani
heng kan thatna zar zowa nung ve mai mire thei ho thu le hla kan ngai thangai tur ani lo an hne na tangin thil tha a chhuak ngai ka shelove ti in a fa ten thlo malak trau a che to awanga fawang lama chet tho an rot na chu apom lo kher mai lalsa liana chapona le du amna chuan an in tun nun na tura bu le bal thar chwa lam po thluk theimeu lova meichhia ten an lo thlo chwa ve mai do na lom ti chu a thu ani top maya an hmel ma te chu ril chamin thivek don ma se poiti na reng anei heklo changrual theilal po an hlek lo hi nangni chu inzar zom tlatin omzel ula kathi sen hian chuan tam tak opbit ro se an ti tham chak maya butu zola ma tlang pui lak let le po ni se fawang lama FARPUI nop tura asiruk la a la tho chwa le an rel thuta an thut khwa theu ten pasal tha somni an ron tho chwa chuan atok viau tura an nga ya an ni kholi changrual chu tulal khwa ma in an do zo an ring lavani an du chu puitlin ngei turin an ngai mia thin ani na chen po a omrenga an ban pha ka hian an ta na hnok an om theilo khwanu po hian chapote din channa khovel ringot din zong arem ti bik lavaniang atlabal lai hi alo om vele thin ti chu an la sheve don khope ani na taka chuan an hmel ma te hisap ang an ron ti hlo tling don mek ani zok bu chi thak ala hun lo dewa thlam sak le chul dang an zo to boxi chuan lomate tan ram chhuana hun tha aron pe ve thunga an thian li ba ka ama atanga an lo shwai shat chin rol thar shwai liana te thian thum chu bu nga ka an shwai boka zanriak bu fai lutia nil nola bok chungin zuksi lam an panta tun chum chu salian thambe seitum an ni boka an pan hla deuh don ani zuksi ngo an handai lu atang chuan sahnu po acha khop maya an phur tlang kher mai si pui bera changa thom le me khurim te ven thon ngai lo ngei tura an ngai korte kama chuan in ngatin buk an han swal ngala shwai liana te thian ho zama thaboka thilti po asot ngiang mai chak an han la khom zunga an hni thum ve dewa wangin ria buk zau tha hek hokin an han sa a luta chuan mautlon se tha zet pali vel do ozomin an buk kota chuan tuiron kho tir tau mai boka kumlama in thlau lu tuklo ma se shwai liana te thian ho chuan loma te mit mei an veng thiam khople a anni pathum lai an shwai du na chan po hi thil tam tak zir se an ti wang ani a lalshat liana unaw te hian chet ron tho nge tura an ngai wangin tlangwal ho in buat saina a chol lovani anni hi an khorol tharzi nga chuan chertlak ber tura an ngai anni a pahlira chuan man mo na kan nei lo boka zukchal china thal tha photila sate naw deuh chu kan hmu kan photaniang chu an ti a an kalma atang renga an thu kha ani boka lu an lo bu ngat hloma ala ma boka sahnu bi pa a zuksi han chian turin han wak chuak ta hloma loma te thian ho an kalyam nu chuan u loma te thian ho kan han zui thei hi chu kan van nei thin ngot mai shwai lian na chuan an ti a thian te po chuan ron tui hni ve ngalin an mit tlun tum ranin kan che ang chu le ti in an in sangmar ve sau sawa an uloma te kol nam han man ve chin an chak zia te chu an soi zui lata an zinga san thadeu bervo ma chuan upa hlira fe man thiam ang hi ani ka zir chak ni an ti ve a phur takin zanria chome tur dap tumin sairo kher nen an wak chuak ve a ngot noya chuan washit le ram ar nu ma te chu a omser sur maya mau hmuna phei chuan savarwal chet na le varung te po an niang thailo lai hi a omlo ani ber zoka an u te sabar nge tumin chan an lavena sa khop mai loma le bula chu in zuin pa hlira le luta an in zui ve thunga loma ten zuksi an han thlen chuan sahnu lo chiar dup maya sarwalin an tlo thin ti hai rual ani lo salian thamdeu hnu zongin an han bi chik le zwala nakina chuan tumpang hnu po an hmu ve ta sahnu ringot te hian hetiang taka thinlung hlim na hi ape thei nga yang ti chu in shilfia tum chi po ani lo atong te chau shat fia chi zo kani
sazuk nu te po an muta zel boka chik taka chutin khoi khana tangin nge heng sa sang hian an ron po chin khoi lai atanga chan nge tha ti te chu an fin na sang ber hmang chungin an han te vel thina pasal thazia zong an bo san lo top mai le pahlirate kalzel po chuan an thlang lam lui luang langrai le a che vel ram in phardan an thlir lai chuan tumpang ki ruai thom an shetamaya mitmeya indet zokin an phurna chu a al chuak ani ber mai phim khur takle man mo takin an han pan thla a lui kwam an han po thla ka tang chuan ram sia nu thar deuh le hlui deuh te chu alo om chuk maya an ngai to phak ba ka pasal tha te me pu an lo che swal fo to na thin ani a anin thla chhon hun lai ni in heng lai a hian rual khat ron lutin anu hur in chu kara pasal tha phan chang tan me pu phim khur angai hle zo kani ruam an han lut thuk dewa chuan an pia chang el hung omna lama chuan thom lo chuak thut le la tol chu an shetamaya phim khur takin an han nai pheya tumpang nu thar tak mai an ti tlan na hnu nge mai chu an muta an han chui zui ngal vara lo fin khat vel an kalman chawang ti a chuan at mulam ron hoi vunga tumpang chal ki khe chan to lo ding vung mai chu an va muta thom nei hau lovin an top dun chot maya chu tumpang la chuan che chon zai pu arel bik chuang hleilova han ve hnai turin a hnu lam aron hoi vung mai bok si nen ka tok ai chuan a hla deuh si ngodnuaya tu ma mu lovin an tal boy chu ani der mai le atlan le hlaw bok si in pa hi ra chuan a silai chu an lek chuak da ta a silai do ta al chuak zoi khopin akap ta dur mayale chu thom chuan tumpang chalpo chu alim tir zok mai boka khwa wangmal som na ani ngei turani a hnu ron chuan omnge omlo ti alo ding tumpang chal khan anni thian dun hi ron muhman ningat se chuan injin lok na hun po pehlek lovin aron phin ngei om si a ma se pa hlira silai au thom chuan a hnut ta phot mai ka mun an vachian chuan alo thel bik top love atlan la lama po athi abona sa khop maya tumpang hliam laka phim khuranga izia an lo sha chin to awangin chui zui zel lovin buklam an ron pan san tari a atuk zinga chuan an va en ho le ta a luilam shutin akalna a chuan thi lo thlau zel awangin chuya har lo hle maya abo na hnu an han mule chu loma chuan kan thoma atlana ni ngei don hi an ti a athi chen khatte chu ala tharlam hle renga loma chuan inral ring renga kan omanga ye ti in a hnuwa chuan an han kal le a mitlem te in an nei thei chau hlau om lo thleng tur shat lok theina chu loma po hian alo dong ve ni chu kang in zui lawakal a tha zoke min ron phin thut pala po chet asam jok dewang anti sar sara an han kal le chia ti a chuan an hmalam pikatang chuan thoma ron chuak ta phut maya loma silai po apuak ngal dot boka chumi ruala azwang son ngal dor chuan a chan man ta shamani loma zona ron phin tlang ron in her le chia chu an han ka ron tamaya man mo phili akap an ni boka chu sashang meu chuan thluk mai atum bik der lo loma chuan ma ni sahimna ngai poi mo ru anti thata asilai thavin akol nam alo hum wang to a tumpang lama chuan pen phei pok pokin a thinlung hian hlau hi a sheve lawani chu kang hlauna tel lo chuan mihring hian thil po alo ti thui thei viau renga pahliran asilai zen alo so mol lai chuan ama ron pan tu chu pirthler vek tum hian aron phin pheile ta ma se angen mudon zozai wange ama a pasal thatwai tir ma a hian rangtok a om theilo zok em ni don ngun taka ake che en chunga tumpang ron tlan lai pirphak lo tok chia leishu ta in kho phei zok pa in akol nam han vai chuan atuma fu chiang kher mai khub ding lam zoi ta nok chu kan laklo po soi thei ani lo bok sop phei rupin atol ta hun mai le rang takaron bo zuin akai zatha chu aron chatle thot thota chuta meu chuan chu tumpang chal meu po chu ding thei to heklo athori shuk tamaya pahlira po ina silai lo in ring le to boka
loma chuan khaile han zo fel lo lo ro khai an ti a chuk tua deuh tho chuan a chaldar an kap ta dur maya chu meu chu eng anga saro pui tan po tor zo chi ani talo tumpang lu rap chungin hlado an cham zui ta wanga lu ta chuan hlado cham adu ve ta tlat maya ani ram wachal lem lo le sapela kal ve ngai lo ta chuan hlado thiam mu mal ne heklo bula chuan alo soi sak ang chuan chulai ruam khok rum khop chuan hlado an cham ta a bula wan ron chuakin savom hlado te chu a soi kai ta zela lu ta phur la chuan i helovin bula soi ang chu a au pui to mai si a nui khok roi nen khwanu mal som na hi an vakhum na satak em luilama in chop thla in an buk an son ta zoka an hlo tling ma ta si a sala an phur sen lawani ngal ta mai nen shwailia na te hun cha ani ta hlawa in mal be dan te chan ho dan te zirin zan nga ngot an riak zui ta thowa heti lai hian tlang puin lal sad lian te thu an lo shat ruk chu tlangwal pahni in lal swa ka beng an ron thlen ve me boka lal sad lian ali afa te lal na khwa hi kar kong hlalo te ani ba ka an in po hloma tlang pui nula mun danga mo ta pu an lo om ve nual man renga an hnai ber rul lian khwa tlang pui kho chuak ten an lal te thurel chu an in pui lama an ron shil ru alo ni a azan chuan pasal thale wal upa te nen lal ina chuan ro rel an chan le ta lal suak thanga chuan kan rin ruk ange ni ma se indo hian ra tha a chwa lem lawa wangin pumpel kong ron zong se ti in ka ngai to a fo china thom ron nei lo se chuan keini chuan kan vanek don lo si ale ti in thu an kam kewa in kaw ru reng an ni boka ro rel a har lo kher mai abulan po phoi lo chuan an ron pong zelang ti chu an ngai dan vekani an thlek lama chian viau nu chuan ka upa le pasal tha ten remin ti chuan chhiata thlen ma in kan tlangwal te tlang puya lova in chhop lok ni se lal thang bonga po a in kaw nge in ka be se ya an ni kholi in finin kho khat be an tum lain kho thum in zom ten kan lo met mit mia maya nyang chu an ti chura an pom zia lo lan tir ngau hlomin in buat sai nan hun kho ral tam lova tla khal nge tumin kan pasal thale awal upa ten ma lo la se an ti le a tlang au pa zu tuitling semin na athok ve buk nen huphur na thom reng a om lo lal swa ka vek chuan loma pa zong thok chuak tel ve to lo se atel lo chuan khwa kan muan zo lo ve aron ti a upa ho pon ron thlopin loma terin tlak to zia an ri pui hluta heti la hian an thu le hla lo sha a mang ang takalo om ngur te chuan mani maya tuar theilovin zam pui te ina alo watlan phe ve me ka hetiang boruak hi ani tan chuan arit lutuk ve bokani zam pui le ngur te ichu an chaplo chau chu ani ngal der maya loma le bura chu ral matonga an kal ngei don ti an chiang si a kholingot mai hando don chu damin an ron let lawang ti hlau rengin an ma chuan mang anna chhum puina satak alo jing tamuk mup maya hemi zana tang hian mut mu po an mulo du na ni ngal der mai le chola an thla lo chau ani ngal boka loma te berla ramlama an thang wang mai nen limni mel tong le thei takang imo an ti vong maya loma chuan zuk chal ki sheu moi zet mai aka vel le a atu ka ho an tum to awangin zan lama chuan sarep vilin meipui enga an om lai laya loma chuan zuk chal ngal ru chu asui hlara anaw te ho chuan ron bia latin anei tu tur te chu an han in rin siak vela an hlimpui hle loma chuan han fui phurin uthanitan do kil pakhat cheu sui ula mani ta cheu sha than na turin sia manga tu ta bernge a man du kan sha ang chu an ti vela shwailia na te po an phur ta khop maya nula laka tlatum berni in chu in zuk chal ngal ru chang thalai nge mai chu do kilatan an sui ta lai maya an ma engin nge lo muak don po shelovin an hlim viau zel mai loma te lo ho ti an shat ve le ngur te chu zampui te ina atlan thave le ngala pahlira salulom an rik nak lai chuan loma te po chu an lo lang ve ta nge ya
charlama chuan in khomin zampui le ngurte melamang anna le mel phel phang mai chu hairual ani lo loma chuan midoi zepte hi chu an thi ma in voi tam tak an thi man thin an tia lom buana ma in lo kherlok waka ngai lo ve ti in an hnem ve a an lom pa te in rin tok na sa tak chuan an hnem ve ngiang mai atak tak lo thlen ma a lo mang an vak zong mani in shem na mai ani an ti te chu dik an ti ve thowa ma se an ngai to na alu ave miawani omzia anei le nei lo ngot hi thil om dal shil tu alo ni bik lo chu ani phot mai tlangpuya chuan khothum wal rual ma ni ral thuam nei that ber ne na inform chap mai an nun na chan mai theidin hmuna an ding reng ti hai po ni lawa zamna le hlauna aya chak jok ni mai om melan tir chunga an han ngir khup mai chu tu tan ma han zuam chi hi an vani lo tak em lal chungliana ina chuan wal upa ma engan a phut lui tlata wangin loma po a thu ve ran maya akum ala tlem fal hle maya wang chuan ngoi ngalin an ro rel chu alo ngai tha a soichul nia asia te po soingam lo khopa in kil toi ran mai mel zong apobik mol lo lal chungliana chuan an thusia dan le an thusia na tinen lam a chin chuakin an soile dap dapa engtia malak tur nge ti zong kan pasal thatin min kai shwai kan nga yang ti in athu kam keu chu an du to ka an ron che thun tur tak sha the ani bik lawa wangin ral rel thiam har ve fu maya khwalpang zina tlangwal intir po zin khothon hun lai ani to lem lawa wangin anni khwa a kher phei chuan mi khwalan lom lo viau to don si nen an boy ve nak mai reife nuwa chuan lalpa min lo she thiam la karil ru kan soi ve anga tu beng hantiwar tur thu phei zong vani su ti in thashung tak hian loma chu aron ding chuak ve a an hoiron thup lai chuan a mela zamna reng reng alang lawa mani in rin tok na bak mu tura omlo khwalut lem lo po in an su khlek chu a hria thei china om nge yang ti in khwalut lova daya changa chin bi turin tir arot na chuan an thu a thlek pui ta dual mai pasal tha dore ma a omlo wangin wal upa ma enga chu ama laya an borwa khan alo zir bok nen an enron berani a tlangwal ho chen lak dan turwa man po an me bel zel ani to mai loma te thian ho bok chu mathea an tang le ta a loman ati tlata wang chuan shwai lian te thian ho chu an shwai tel bok don ani tlang puya chang chuan fai sa tam tham tak le sarep te nen an in akbor talak maya loma chuan rul pui chu khonai ber ani boka mel malam ron in chop na ber tura angaya chulam pan chuan an in thirliam le ta tham thama tlang pui pasalṭhate soi ange in aram omdan po anwamin narem fu vek maya khwa atanga mun birulai ber tura an ngai khwai lui lam chu an pana loma chuan shwai lian ate chu khwa atanga ven thon tur omlo na hmuna buk lo nga ka adu wanga shwai an ni a annin dai hnaya changa chin bi in mel malam tan ral kheldar tirilo the ang ber tura khosak an tum don ani thil dang lam an shat vele tlang puya tlan le tin an lo in ral ringanga an hupmia mai don ani khonga lai changrual an ni china wangin an tan hian ral hlau an om ngai lo boka rul pui po an muan mel kher mai chun zan zoma zan ruk lai an bi thlak nu chuan tlai khat chu an be sei thilan muta ral thuam fam kima in thuam tlangwa rual som hi zet hian rul pui chu an ron luta atuk chun lai chang chuan ron indot zutin chutiang hlir chuan hlom thumin an ron belta a loma chuan an thu le hla engma shilova le ngot chu atlom la tatat maya khwalwal hlir an ni thawa tunmin shashang mai lawang ti in zana kho chung lu atum le ta bulanen chuan ral thuam engma keng lovin lenglen hun vela chuan nula rim tur zong ni om tak hian kholaya chuan an tei ve ta nol maya tlangwal an ron thleng khom hnem ve boka an ron biak na te chu thatak hian an chang ve mai zel boka lal in chu nai zelin mi mu lo lai chu in hnuaya chuan an wak lut thei ta maya an bei tur te chu an zuam em awangin ral rel po an sam ngiang mai
khwala tanga ron kal te pon han ha chol ngai an ti lo kher boka pasal tha ral sha tak tak an ni no ka wangin pong basangam ngot a that lo thu te po a ri ve tho mai chuang nia in siam an rela matong ni po anin chu rap rap hlom mai a top lama FARPUI an han soilang tel chuan in hnuaya mi te thin a kheizar mai thunga in thiar fi hlima hun ti sha in an tol chuang le ta dai laman pan tur chu tlangwal rual khat hian an ron toka an in biak luam nu chuan in thiar chuan lamin an kalsan ve le maya an ron thlir zui deuh ni in an she deuh na a an liam ta thuaya ani ve renga lal sat liana kho tlangwal te khan an ni pumro lian dun tak mai kha zolbu ka khan khatiang angkha an mulo renga zan thil ti ani a kan mu chiang lo mai mai nyang ti in an in hnem ve le ta jok mai po a hun ma in boruak an siam chep chu ani rul puya tang hian ngal chak deuh po ni leng kal ani ve na in man mu akal an ni boka jingkol en ma in tlang pui chu an lut le mana zolbuk lam thong tho masa in lal ina chuan kola en fel meu chuan om tur chin chu an kim thap to loma chuan an thil mu chu an soi zar zara valupa ma enga pon anin buat saina a that tok thu le ti du le chuang an nei to lo thu aron soi ve boka loma bok chu ron tong chuak le in lal sat liana le athla te zong zong chu chimi thak mai aron rot ta cheu cheu mai le nizana khan FARPUI fiam thunan an mang le an NULATE meatan an han in chu fiam vel kha in hnuaya changpon in sum zo lo mai hlo om khopin an ngai thei lo kha ani a ron chimi tuma ron thok chuak mek an ni bok nen an thin rim na so san lai taka ro rel nuam lam aniang chu lal chung liana meu pon apom pui chiang khop mai zanani a zan rei takani mani om huna khothim ma atanga in rem thap to tan chuan zanlai ar khwan athleng har ngei mai FARPUI tlangwal som le moalir tlangwal som bok te chuan ra local hnung lama tanga ron hwal turin ral dan ko na tang mual ne na a chuan nimbuk le chhol hnuaya nitlak ma atang khan chengam lovin an chang to ani a rul puya tanga an ron pal tlang nge tur kor ruam thuk ang reng tak le oi tak chwa chia chuan raldan valupa ma enga ruaman angin an siam kha ani a hunan nga boka wangin lung sabuak te siamin an chan mun an in that le don em awangin tlangwal doi deuh pon ral hoan ngak lel viau to kha ani a zanlai pela chuan ral ho ron kal ri sat sat chu hairual ni talo loma chuan sombuk chuang lai an ni in a hria a heng ho hiral matong an ni photang thiril ru in an han thlir liam ta phota rengyal nuwa chuan thom dang alo omle ta mi somli velin loma te chu an ron pel le ta a an be sei angze la thila kala wang chuan an phur to kher mai le valupa in ral ti boina na ruwa man chu a hlo tling kher maya raldan an siam na ruama tanga mualdung chwa chia chuan ral ven buk a siama meyan to eng reng boka mualdung takami chu muhlat thei viau hekle mel ma ho po ati bahla ngyang renga ron bo mai ngam heklo khwat ma sahun vel thleng chuan mel ma ho matong po raldan mai ruama an la toy khomwang lo thei talawa ti dan tur an han rel sar sara tlangpui wal le mual erwal an chunglama lunglum tur ne na lo chang khiau te chuan an she thei vek maya valupa ma enga thom cha an ngak to hunina ngak bik si lawa mel malam pasal tharal sha chet mai chuan ral ven buk lu chwa tumin aron ve chhota chem chem maya thom chwa hlek lo hian mualdung chu ron lon chhuakin bokwa ka tol shat shatin lungrem phe na me al lam chu aron nai hriau hriawa lo thlir reng tu an om ti she hek lo le thom chwa hlau takin chet lo fomin aron bokwa ka RC eng hnuaya chuan a chem hriam ron tle zau zau thin chu alang sar fu le ngal ama ron pel fel ti a chuan valupa chuan rang tak zuanin thom chwa man hlek lo hian mel mapa bok phek lai shok khrui chu an zai sak hroi maya eng thom ma omlova an pasal tharon let le thei si lo chuan mel ma ho pu ati buai le chan to
Reilote a kola lo eng mai don ti an sheveka chumi ma azol buk an chong man lawani chuan an tan thil har zo vek don ti po an sha khochak kola khofing chatur in cham mek chuan aron norkal lo thei talawa thom chwa hau lo hian anon in zui chhota chem mai le mashwai tu in tlang dung aron nai fu ta ti a chuan valupa chuan lunglian thatel tol hi an tlo lumta a mel ma ho po an phu suau mai lo lumpal nge ti an chak laman hoi thap lai chuan ko chu aron minta emni ti mai tur hian lung aron thlok ta fur mai ale natuar thom le lunglum thom nen korruam chu akhat ta nuai mai silai an ron kap thor ta mai boka ma se ron rin ka chho satlia chuan tran mun du tok atanga lo chang tu te poi a khoi phalo mashwai chen khat ron tlan tok chho zok po tlang chunga in ring takalo chang tu te ngen mu chuan chel hek lo le an lir let hlol mai zela lungina den lum thata la in sa seng theite po kordunga sahimna zonga an hanwak thla chu chakle thlanga lo chang tu an lo omzel mai si reilote a che chang thei an om ta lo lomate po ron che chhuakin raldan lama an ron le hwal ve thunga khowar lam po a eng sot le maya ral nudol ho po silai puak thoma an chian te lama tlan chovin an din mun phet zia sha in an ron tol let lo thei talawa in au thatin tol kir turin an han in ti a ruama an khom lai chuan an hnung lama tangin silai aron puak le ta chuai mai chunglama tangin hohori nen an ron tle thlato bok si a hwai sen zwal deuh ten zam lo turin an han fui lau thom po sha tura om an han in pomchil ta riap mai chu lutan nuama ti ber ome akham khop a mungang lovani atal tumina fu to vuak nun ngai an omlo atal tum chu thisen le thuak them velina bo wai thei hiala ni ron chwa meu chuan mel malam chu an mang thak to a silai mu tong fu pahni khat le hliam te naw deuh twaran om ti lo chu nun na chan om lovin wal upa ma enga fin na mangin ne na an chang ta phot mai le walupa ma engan ma ashwaya tlangwal zahni chuangin an zui boka matiam zelin lalsalia na thla te khwa chu an fang ta mep maya a chopin ti dan pu an cheve zela an ral muan e mawangin an tan pu kong a ol sampha hle zolbuk chu tlangwal zarwal zetin an lu chila thisen luang tamlo zongin an chingfel thei mai zela an lal chung kwa chu an ma ni kuta ti hlumpo ngai lovin mipui kuta an pe maya khonbol upa thlenga mipui kut twar po an om ngongol zwal in malbeya chau tu te po farpui PASALŞHATE ma ding zo reng an omlo lalthar ten loma kol nam fongwan chungin re theile pachhia te huap zo digna manga rorel turin an intiam zel boka lusei fa te zinga farpui PASALŞHATE nu ma hi a chuan om kher mai lalsalia na thut khwa ero thil a har sa deuh a fa patlum ber sang mana hi apa phok fu deuh berani renga mi huai sen le ral be thiam tak ni in mal le mala in be phut tlat maya lomanen an han in be chu alo thei ve ngiang mai renga a chuan arangin a kut thlak anaboka loma po achung nung vak bik lo akol nam sei chorin a hliam le lau thina a rei nuwa a thisen hlo hnem twar lovin achung nung thei ta chawani lalsalia na PASALŞHA som rualin zat le zata in beyan chawna po luta tal tum le pa hlira fei an chai thei ngang lo chuan har satna an siam tam thei ta bik chuang lova lalsalia na an han lu chwa tur chu ma ni po in sa seng thei to loveti lo chuan ala tong rum hle maya loma an mu chiang zet chu nang hi ini chia hi tia meng phokin mangchia alo nei thin nge mai chu atakalo ni thu aron ai au pui lai chuan loma kol nam chuan a ngonga fik ta mok mai PASALŞHATE na sang takle lalhuai sin a chakna le the na te chaklo zok te chom dol na aya ra be na na mang zok tu top na chu alo thleng ve ta ani alal in po chu an hal ral veka a ayalal tur anin mu zo tak lo wangin a khwale tuite po chu mani du na lama an pem dar zowa engi motilaya khoro pui tak angalang kha lua tu tur omlovin aram zota farpui lam ron bel ta po engi mozat an om
luse pasalṭha dik tak chakle huai sen farpui pasalṭhate zara retheile pachhia nu nauten thlamuan na an chang zela sualna le inra be na te do turin an ral thuam an ta thiam sau chuan muanna thlenzel ro se farpui pasalṭhate thun thu a TAWP ta e